ole kan sha theu angin nun na hi atoi ema kan nuna hian kan du zong le kan thil ti chak zong te ti in thil tam tak kan ma chon thin kan bible po jacoba bungli chang som palia naktu ka in nun na chu eng angin nge a om don ti po in se lo chhum rei lo te lo langa ral le ta mai anglek ani sia ti in alo in ziak hela hetiang che hian he me chenau pang khongai thlak tak nun po hi atoi hle a ma se a thi ma in kan nunina aton chen hun ro pui tak tak de chu tong ve thei tura puin an bo se sak ta hialani lila heli hi me chenau pang kumngami lek ni in oregon khwa chengan ni a alo pian tir phat atangin anole pate hlimna le lomna ni in naute dom tak aroni chawa anole pate po in alo seilen huna engi mutak alani ringtlat chungin an chuang ro be hle thin ama iro chu bandoi thlak tak main kumni aron tlin chau chuan ansar natna stage 4 lai aveti mo chu ani a anule paten an fanu duat lai an hmang emin hetia kansar alo ve reng ti an sha chwa phathian an thin nung ke somngal vekin an ril ro ana maya an fanu chuan nun pa ngai tak anei ve thei don talonia an shat na ti chuan an leina na po ati zol pha hle nge a hlimna turin thei to pan chwata a chuti rol chuan chemotherapy tila in lila I chuan a kansar na ve chu a hne thei ein ring ve tlat thong anatna aron zol chang chuan na ati ve thei hle a anole pati po in a thei chen chen an ompui chot zel boka cheltaka tor sham shamin harsa takin anun chu amang ani deu bermai ama iro chu atak sa te chu lo chak lo chhotil telin chemo an lak ni te chuan a chawin a zo lo lek lek thin ani chuan hun le ni te lo liam zelin vandoi thlak takin kumli aron tlin meu chuan ama enkol tu doctor ten a chemo lak le tur chu a zo don lawa a thi pha mai po an hlo thon thu an shel tatlat mai chu thu anole paten an cha chuan an fanu in harsa taka nun a solve changchang na te khan an leinat na ati zol pha hle maya an be se na chete nei ve te chu abo zota an fanu chu adam rei to don lo te an sha chuan an lungai hle a an fanu shat lavin an ta profo thin ma se ti ngai na an tan om meu to se lo chumini atang chuan anu heidi heli chuan a fanu hne na engtika emo mun nom zoka alakal tur tho thiam takin a shil ta se a chumi hmuna akal ma a enge thil ti saktora adu berte po azot pa boka lilai chuan engkim akal santur chu mun nom zoka akal ma a tonvek adu tho anu chu a shil tarewa ti chuan anu le pa te chuan an chungte mun sang sanga omtele an khwa a an hmel sha te chu som khomin an fanu lila in anuna aton ve man lo tur te chu tontir tumin an bwa sei ta a an zawai chuan an thei pato pa in bwa sei thawin lem chang turte an roi boka a hmun turte chu anal thei angberin an cheina sa hle a July ni somthum pakhata lila I chu lalfanu anga in thuamin sakor to lai lir nal taka an chuan tir ta a an khwa oregano hmun laili bera chukle in mi puin kot bengin an lo loma mi chi sang sang lo omin tute mai po chuan hmel him sangin an lo lom em vek mai ani apariana chuan lilai chu kholaya an thil chei velte chu afan kwal pui le a chuta chuan angai san le adu em lal fanu anga in chei an lo om cheu a hmo chuan alom hle a chumi zo an khwa a building lian le nal bera apa chuan alu pui le a chunga chuan mi tam tak lo omin an vai chuan happy birthday ti in an lo awrol chap boka a birthday a hun lo om tora a ton man to lo tur te chu ro pui takin an lo lom sak alo ni a reivak lo hnuwa lilai tan graduation ceremony an nei le a hei hi mi puitling ni na tur konga kailon hun poimo tak nia an shat wangani boka ti chuan a to bera apa chuan lilai chu khowela hmangai ber ani thoshilin ama ta chau ni torin in nei puyata na som le a lilai po in lorem ti in hlim taka hun hmangin an lam dun ta a mishing nuna thil thleng thin poimo tak tak te chu lilai chuan athi hmain atong ve theita ti chuan an lom puina hun an man zo hnowa an chung kwa in biak in an kala chuta chuan lilai chu pathian hne na hlanin tongtai sakna hun an hmang le a hlim takin an chen na lama an let le ta ani ma se lilai chuan thil du pakhat alanei American zai thiam Luke Brian anena stage zaidon adu le tlat mai anu le pa te chuan do theitaka adu na te an ngai thla saknowa lilai nu heidi chuan afanu in
Luke Brianna angai sanzia le ahla an ple pianga alam zia thote baka zaidun pui achak thote asoi chu social media lama anlar pui ta hle maya zai thiam Luke Brianna po in lo hmu ve in alo khong e hle alo ni a rang taka wa pi pop ngal patin aso nei le masak ber tora kal tora somin VIP ticket athon ngal boka chumi an lo sha chuan li le ti chung kwa chuan an lo lomin an lo ngak hle nge nge a amai ro chu van doi thak takin li lai chu akal theita lo adin mun chu ahniam sotin ICU wa da lu hial ngai in om chauta a ni ni no vela chatla chuin ama mangai taka en kol tu anu le pate chu achatwan ram apan santa ani atuka anvuina chuan an kho ami zongsong deu thoron kal khomin lila ichu atop nan an ron mang tha ta hloma kho chunga mi zongsong te zara lila ichuan athi ma in hun nuam ne ro pui tak man pha theita a apa pu in khomi te chunga le social media kal tanga chanpui tu te zongsong chunga thinlung takin lom tho tap zoi zoi na soita a anu ina lilai thalak Facebook a post te chuan mi thinlung an he hle boka cancer na nakhir tak veya tormek te po chawna thar pe in be fan do na thinlung ani tir pha ta hiala lila I kha no pangfil tak ni in a thi don thleng po khan launa le zam na nei ho labin anu le pa te kha a thlamwan jok thin chu wangin ato bira chuan kan ni tinuna kan hun man apyang hi chiar thiam dan zir zelin midang tiril ro tina tu ni lawa mal som na ni tum thla zokila he kan nun hi eng anga toy po ni se nun do om le mi ti en ton tlak tak alo ni theidon ani